tuna kan hmuh lai hi Kelvin Leod Griffith ani a Florida Miami-Dade County a ruk na lian tak le in rokna thlenga thiam lo chan tir ani kumsom thummi Griffith hi kar ruk zai tak ani a rum khat po kar leitur an pho chu an hmuna nge chuan kar chu security te hriat mi lovin a ru chuak thei ani hemi case a hian Miami Edison Senior High School a chuan a lut ru a chumi hnu chuan Volkswagen Passat chu parking lot atang chuan a ru chuak ani achung thur rel tura court a in lan chuan just Catherine Puller chu za pa lo tak chuan a bena sanga hle a thil tru lo soi tam ma in amai chuan off sak ta hiala ma se Griffith chuan ala du tok mai lo amai off sak ma se just mit la tur le ati boy zong chuan acting chu bai chho le engata a khosa zia chu atanom tak zetani Griffith chuan damdoi ti rui boy ni tura an ngai vek thu chu soin courtroom anu om ve reng thu te chu zakmi lo chuan a soi chuak ham hama room chhunga mi te chuan a che dan dang dai tak chu makti na nen chuan an lo thlir tlok mai ne he mi dum hi ro rel na chhunga chuan za na tel mi lovin a khosa vela ne just le mi pui te ma nge mai chuan truck dance chu bain among chu te nom tak le zana nei mi lovin anti soi kwal vela chu vele courtroom chu nui thomina khat ta vek mai ne atira chuan just chuan engtin vak mala tilawa Griffith hi chung te ran soidan chuan ril rulama har satna nei ni ina langa courtroom a khosa zia han ngei tu in a om lo hran lo anu chuan court a chuan a fin fiana tur Griffith en kolna damdoi doctorina chot chu a pholang nge ne kan soi to angin Griffith hi ruk na le in rokna thlenga chiang takamana nei a heilo po hi poi khoina tam taka a in nam hnoina hmu chuan ni zel boka ma se thil lian tham le poi tak ti nei lem lo wangin just Puller chuan a chung changa hun khoral tam lovin tuna china Miami Edison Senior High School chu lo hlat to tur chuanin vokhan na chu pe a chumi hnu chuan chhuah zelen anita ni Griffith hi just mai za lo le ro rel na chhunga truck dance bai ma saber ni hial ome tuna kan hmu mek hi Daryl Edward Brooke ani a thil sual tina tam taka thiam lo chan tir ani chung te chuan Waukesha Milwaukee a atual thana te po huama sang ni som ni pakhat November a thil thleng ania Brooke chuan akar SUV chu lek chuakin mas program atana lawin buat sai mi pui parade lo nei te chu akar chuan hnola he thil thlenga hian mi paruk donin nunna an chan pha nunna hlutak chan te zinga hian kumriat mi tanga kumu palam thlengin an oma chu mai ba ka liam pui tur som pani chuang zetan omane ma se he thil thleng hi Brooke tan chura topna ala ni mai lawa courtroom a khosa zia chu amak ti pi alamani a trial nei chung chuan a tong kama du da in a velo omte chu za darna reng alan tir lawani courtroom thu just Jennifer Doro chu voi tam taka thil soi lo ti buaya a chang le kotte lo beng ri thul a thu soi le a tong kam chu nial kalna tur chu lo zong ve zata just chuan drugs atia chu tiang chu na khosa vel ni tura an ngaya chu thil chu Brooks chu na lo hriat chuan alom lo tak zetani just Jennifer chu nial ve ngalin just ro rel na thu thlenga thu turin atling bik lo ti te chuan a an khum chiama just chu mai chia ti taka alo tlom du bik hau lawa chulai huna thu tur chuan drugs ne na hun mang thin tan munom lo thu chu na chang let ve saka Jennifer just to soi chu a che ziale a thom ru siam manga lo ti boi zel wangin just chuan Brooke chu room hrana chuan a da ta da imai ne room danga tang chuan monitor kal tlangin a chung chang thurel na chun la tel ve a ma se a mic chu off sakani thung just Jennifer Doro chuan Mr. Brooke chu ro rel na chung za lo takin a korte a phela court chung bung ro ti chiat mai hlo thon wangle a thu soi ti boi wangin room ran pe kani thu chu
mipui kal khom te hriata chuan a soya chumi hnu chuan Brooke chu atong ve phal sakin a mic chuan on sak ve ta a chu vele Brooke chu thlun phelang zar zar chuan a dak ta zai mai Brooke chuan voi eng zat nge a soi ngai soi to ti le thil soi tur dang ani to lo thu chu a soi ve deuh maka just doro chuan chang le tin a thu soi lo ti boi chen wang le courtroom za lo taka khosaka wangin room hran pek thu le a mic an off sak thu chu a hrila chu wanga thil soi hrelo ani thu le atana tong hun an siam saka chuan thatak le dik taka chang tur chura ti a Brooke chuan a dikna le a zom na chu ra be saka just chu a pu let hlawa just chuan a thil soi piang lo ti boi wanga chu tia ti ni thu chu a hril le a engwanga mipui kong sira parade nei chu sumai nge ni ti chu an han zot le a Brooke chuan chang le tin ozang khai tak hian a hmun dik lawa le anom na tur lawan lo om thu chu zamap lo chuan a soya eng ang ponin soi fia tumin beina sama se Brooke hi thiam lo hul hual ani just Jennifer chuan thil thleng mi ta hmutu hne tanga a thil sual ti fin fiana thalak pahnih nei thu chu Brooke chu hrila ma se Brooke mela chuan a oi lo sia chu lang thaya a hmui tu chu lo ti soin a lo nui vur maya chung thalaka hmu tir hnu po chuan Brooke chuan a thil sual ti chu poma hnekin in chhirna le pui ti na pakhat ma lan tir lawane just chuan a chung chang thuwa chuan ti hian soin a khosak dan le ami zia chu a velom ta ta na himlo ti chu hriat tira Brooke hian PTSD post traumatic stress disorder nei ti chu hriat chu ani a akar khal chu a taksa le rilru thunun theilo wangin mi paruk donin anun nan chan pha ani just Jennifer chuan a chung chang thuwa engkiman rel fel hnu chuan just Jennifer chuan atan le midang tana him berni tura rin bar chhunga chuan en kolna thazok dong turin anor liam ta ani just Jennifer chuan an khotlang non lo him zok nan adam chung hunte tanina manangai to thu chu a hril hria a Brooke chung te lam chuan ril rulam har sadna nei tu chhon lamin an soi sel na samaya ma se just chuan engang pon boi ma se he tual thana hian chhon lama tlin lo thu chu na chang le ta an hnial na chu hnol sakan ni ta ni Brooke chu tira kan soi tong khan thil danga po thil sual ti chu highland zel ani a hun masalama ami tha ten chui chian hnu chuan tun malama lo che dan ngai tu in tual tha chu tum ve reng ani ti chu hriat thai ani heng mi paruk te po hi atum wang renga thata achung thurel sakni in dam chung le kumsom pasari tang tura ti ani ta hem mai ne Silian Zilu case mi zong makti hi I han lu chil le tiang kumsom ni panga upa Silian Zilu hi Tangon script gang member ani a uta setia Salt Lake dan kala sum do na kalpui mi som pasari zinga in nam hnoya pu ni in thiam lo chan tira ni a Anjelu thiam lo chan tira than khat chu in suam in phia ruk na in rokin pong sual le ral thuam dan phalawa lo kol wanga ne Anjelu hi palian vetak ni in fidruk le in chis thum do na sanga ni a paun zan hi somruka ritani bokani Anjelu marani chan ber chu federal officer pani silai ne na wang le a in sual pui wanga ni a Anjelu chu athil ti wangin kota chuan trial nei tura kal pui ne athil sual ti chu na sat to vai nen court chunga che du dan chuan mi makti chu hlole zol kher mai athil sual ti a in court chunga che dan chuan mi makti hlo zok hiala court room a trial nei ni lai chuan atan pui pakhat witness a in chhal chuan tan in Anjelu chuan thurol pui nei thu chu a soi chuaka chu vele Anjelu chuan chet chu la thuta do kana pen chu ban thutin witness lampan chuan chak takin atlan thuta aran em wang chuan tu ma chu alo in ral ring man lawa Anjelu chu witness din na chuan azuang lut thata
ama kalzonga thu soitu witness John Wick chu pen chuan vi tum chuan a bei ta nga la thil thleng chu a chung om te chuan an hmu in hra chiang hle mai US Marshal chuan in hliam an om ma in chu mi huai sar tak chu an tu dol thei ta ne an jelu chu voi tam tak a oma ka sagani a chumi hnu chuan hospital a tlan pui ngal ani a mase a hliam an sat ema wangin adam chuak talavane US Marshal te courtroom an om hlo chu a ti zia tak zet witness chuan bayato lai khan a sir lama lo in sa seng man hlawa misual an jelu ero boina lian zoka in bar lutin hliam na taka tor hnuwa anun na chan pha hialani he thil thlenga wang hian trial chu kan sel ri ani a just chuan he thil thleng hi makati na poiti thu chu soi chuak hiala he thil thlenga hian thu boi rel sak an jelu chung te pon an lom lo na thu le he thil hi dan kala tharum thona dik takani thu te le court thu nei tu te chuan an thu nei na diglo zong an man thu chu an tlang au puina sa hle a ani na taka chuan US Marshal ho khan an ti tur dik tak chuan ti zoka court dana chuan misual thu boi rel sak te chu boruak ti che zong an lo kho sak lo thon thuwa security chu dan ni thin reng ane thil hlen dana chuan an jelu khan midang ti na tumin cheta la thuta chu wangin US Marshal te khan an hna chu thatakin an thok mai ne tuna kan hmu mek hi Daniel Nicholson Adelaide Australia kho sa ni a ani hian midang ti nat na na man thei ral thuama kol wangin thu boi na ya achung thu rela an boi le lai chuan emergency na thok pakhat chu ti na tumina bai thuta Daniel Nicholson chu Christy ke shura noya chuan athu boi rel sakani a athil ti suala chuan bel dil na an ruwa mana ma se thil chu aduang diak deke na kal lo deuh nge ro rel na ruma chuan boina chok chuak tatlat mai tlan chhuat tumin courtroom doka tang chuan bong puyanga chakin alim chuak zoka ma se movie star anga cheta tumna chu a lawyer le a chung ten an hmu chuan ti ngei na vakan hrelo a lawyer tan po chuan chuan lam siam tura wang khopang room chhunga ve officer pahnih ta chuan ol sam taken an mit ta daya bar chhunga a huna mangchun zom ta zokani he thila thlen hnu hian Nicholson chu ataksa din mun endikania ataksa chuan rak sang tak na tho a omti chu hmu chuani zela boina chok chuaka thil a thlak takati na chan po kha a chiang ta viawane